Lalpaah beiseina nung rawh. Ziak tu sang te Ronald. Thu fing te bung som ni pathum. Chang som pasari le som pariat. Ithin lungin miswal ot su se. Nilengin lalpa in omzokro. Lom man a ngei don si a. Ibei sei chu ti bovin a lovang. Mitam zok hi chuan Lalpaah beiseina nei du ve tho thin ma se. An rin lo na chuan beiseina nung a pe thei si lo. Ama chu in nga na tlak ani ti hrema ila. Kan mu le khoi thei a in nga chu kan du zok thin ani si a. Pathian tharau kan chunga a lo chuan beiseina hi ani tak tak thei thin lo. Ti le tho lama kan han chuan vaka. Chu chuan thlamuan na tak min pe thei si lo. Rei lo te atan chau lo chu. Ma se mi in Lalpaah rin na ang nga to chuan. Pathian hnen ata engkim thil tha zong zong a beisei to thin. He nun hi chol na tak po alo ni. Kan chunga thil thalo lo thleng thin po ni se. Lalpaah ompui na awang chuan thil thazok lo thlen na kong in hon na tur ani beiseina in kan to maya. Hei hi a thlamuan thak hle ani. Ama ring tu te chunga kan that na tur zelin ro min rel sak thin ti kan rasi a. Kan rin lo na hian beiseina nung min nei tir thei lo thin ani hi. Mu thei lo pathian bia kan ni tlat awang hian ama a beiseina nga hi kan har sat thin. Ma se ring hlel lova pathian thu in min lo hril to te ringa pom zok thin te ro chuan engma tlak cham an nei ngai lo. Pathian in khualam min lo buat sai to chu. Ama rin na atang chuan kan lo beisei ve ngam to ani si a. Lalpaah beiseina nei ngam lo khopa khovel thil lama tlan kan ni chuan bumin kan alo ni anga. Chatuana thina chu min muak tu alo ni zok don ani. Suala reng si in beiseina lo nei ve ngot chu thil in me lo ber ani ang. Pathian le sualin in zom na pakhat ma an nei ngai don si lo. Kan beisei chatuana nun na hi afapa min pek rin na a chau kan lo nei thei ani si a. Chu wang chuan beiseina nung neya thlamuan na min hnut chia chu chang thei turin kan Lalpaah Isua Krista mi hringa lo chang kan thi ai thia thole ta rin na chuan i omang u. Ama chuan kan sual tlan na kan lo mu to awang le a thole nun trom pui tua ruat kan ni to tlat awangin kan eng a tholani. Lalpaah ring tu chuan a thil beisei te chu a ngei ani ti a hria. Thil mu lo te po a hriat fia zel da chuan beiseina nung a siam na satul tul bok thin ani. Hebrai bung som chang som ni pakhat atanga som ni pathum. Pathian chung te chunga pui thiam ro pui tak kan nei awangin kan thin lunga chia le thariat na tha lo chu the fai saka oma. Kan taksa po tuifi ma buala omin rin na fam kim neya thin lung tak zet puin inhayang u. Kan beisei thurin hi hing lovin ipom tatang u. Thu tiam tu chu arin si a. Lalpan malsom cheu ro se.